Juda ho ram Israel hual veltu Arab tena an hlauh leh ṭi em em, khawvelin tluk lo ena an en, an chetna pianga hnehsawh tak maia an hna te hlen chhuak thei zel mai. Israel dotu tena an hlauh ruk em em chu Israel Secret Service, Mossad, Central Institute for Intelligence of Special Assignments hote hi an ni. Israel ram kha ama kea din phat atang khan a vela Arab ram hote nen an inhngir ngho nghal char char a nih kha. Chutianga thenawm ramte nena buaina nei an nih avang chuan Prime Minister Ben Gurion-a khan Secret Service tha tak neih kha tulin a hria a. Tichuan June 1948 khan Secret Service pawl dinna tur order chu a lo ti chhuak ta a ni. A hma chuan enthla tur pawl te nau neuh neuh chu an nei ve ngei a, mahse chuti taka hman tlak a ni meuh lo. Tichuan he an Secret Service din thar hi hlawm thumah an then a, a hmasa ber chu Bureau of Military Intelligence a ni a, counter espionage lam an khawih a, a pahnihna chu Political Department of Foreign Office a ni a, Foreign Intelligence lam an khawih thung a ni. A tirah chuan an nawi ve khawp mai a, mahse training tha leh hmanraw changkang an mamawh tih an inhre chhuak thuai a. Tichuan an Secret Service chu hlawm khata kal turin September 1951 khan an din tha leh ta a, Mossad chu a lo piang ta a ni. Mossad Director hmasa ber chu Reuben Shiloah a ni a, tichuan British Intelligence leh American CIA hovin training an pe ta char char mai a, Juda pa thluak nge nge a lo pui bawk a, reiloteah inenthlakna lampang an style thar British ho leh American ho hnen atanga an zir chhuah atangin leh anmahni style la kawpin an duang chhuak ta rup mai a, hetiang lama khawvela hmanraw tha leh ralthuam tha ber ber an leikhawm a, anmahni hman duh dan milin an siam danglam nghal zel bawk a, tichuan reilote chhungin Israel chuan khawvela Secret Service tha ber pawh leh Hmanraw nei changkang ber pawl chu a nei ta der mai. A tir phat atangin an tan kawng remchang deuh mai pahnih hi a awm nghal a, chu chu an zuan nghal chat mai a ni. A pakhatna chuan Juda ho hi khawvel hmun hrang hrangah an darh nasa em em a, chung hmun hran hrana awmte hnenah chuan ram hmangaihna leh in unauna rilru an han tuh phawt a, chumi chu remchangah hmangin ram hran hran inrelbawlna chungchang an hre zung zung thei nghal mai a. A pahnihna chuan thenawm ramte nena thubuai hlabuai nei neuh neuh reng an nih vangin englai maiin inthladulna hman a awm lo va, chu chuan nasa takin a pui bawk a. Tin, Mossad ho hian eng hmanrua, eng taktik mah hi hman an tim ngai lo reng reng a, inbum, inthah, inrukbo tih velah harsatna engmah an neih lo vangin chu chuan an tan chet a ti awlsam em em bawk. Scientist te leh kawng engkima mithiam ber ber an chhawr hmiah hmiah mai a, hma pawh an sawn chak nasa mai. Khawvel ram pumah an inzar phar a, tin, ram dang Secret Service ho te nen thawk ho anga lang siin an thuruk an ruk chhuahsak reng bawk a, an duh hunah chuan an chawk buai leh vak mai thin a ni. Vawikhat pawh French sorkar buaiphili lai takin an thuruk an ruk chhuahsak nghek mai a, India leh Sri Lanka thlengin an inzar phar vek a, An chet chhuah ve tawnah pawh khawvel mak ti khawpin an che zel a ni. Awle, tunah chuan Munich Mossad ho phuba lak dan ngaithlai la. Khawvel sorkar tin mai hian ram ven himna atan leh tul dang atan enthlatu pawl spy agency hi an nei deuh vek awm e. Hetiangah hian America bawk khu a phuisui pawl ber an ni ngei ang. Cold War vanglai tak 1945 atanga 1990 inkarah phei kha chuan Agent nuai hnih chuang an tir chhuak reng niin an sawi. Russia pawh khan a nuai tel teh meuh a tir chhuak ve bawk a, heng mite hian agent an nei leh chhawng a, mi tam takin sorkar thuruk hralhin ei an zawng a, sang tam takin an thih phah bawk a ni. Khawvel enthlatu pawl zingah eng sorkar chhawr nge rintlak ber ti ila Israel Mossad ho bawk hi tlar hmasa luah tur an ni leh pek ngeiin a rinawm. Indo vawi duai lo an lo hmachhawn tawh a, An chak zelna chhan pakhat chu intelligence ho vang khu a ni. Kan hriat fo tawh angin kum 1972 August ni 26 atanga September ni 10 thleng aw turin West Germany Bavaria State khawpui pakhat Munich-ah khawvel infiam mite kutpui Summer Olympic vawi sawmhnihna chu nghah a ni a. Khawvel sorkar 21 atangin infiam mi 7134 an fuan khawm a. Israel ram pawhin infiammi 15 a tir ve a ni. 1948 Israel Independent dawn khan UNO in Palestina ram chu Palestine Arab leh Israel ten inphelh tur khan ruahmanna an han siam a, mahse Arab lam hian an pawm lova, a vaia neih an phut tlat a, Israel chuan independent chu a puang ta tho va, chutia Israel ram thar lo piang ta chu nuai bo leh nghal theih an inbeisei tlat a, indona pui tham tak a thleng chho ta reng a ni. Mahse Arab lam hi an tlawm chho ta zar zar a, inthahna rapthlak tak takin a zui chho a. Palestinians Liberation Organization pawl chak tak a ding zui a, Arab ram tangrual ten sumfai leh ralthuam hmangin an pui ta char char mai a. He pawl PLO hnuaiah hian pawl tenau zawk a piang chho ve reng bawk a. Sangkhat zakua 70 September thla khan Black September Organization hi din a ni a, PLO ah pawh a duhrum pawl leh firfiak bik tak an ni. Chutia tluang taka Olympic Games neih a nih mek lai, September ni nga ah chuan Black September member ni a inchhal misual rual pariat te chuan Israel infiam mite chu an thlenna luchilin pakhat an kap hlum nghal a, midang chu an hreng ta a ni. Heng misual te hian Israel rama an thian Palestine lung intang mek zani 30 chhuah an nih loh chuan Israel infiam mite chu tha fai vek an nih tur thu an puang nghal a. Hemi thu Israel sorkarin a lo hriat hian Black September, BSO, thil phut chu tihhlawhtlin an tum lo nasa mai. Israel commando te chuan chhanchhuah dan tur an ngaihtuah nghal char char a, mahse German lam hian Israel lo inrawlh chu an remti ta aw zawng lo mai le. Eng emaw tia thlem heuh heuh a, man vek emaw, kahlum vek theih an beisei ve tlat mai a ni. Tih dan tur hre zawk Israel enthlatu pawlte chuan ngawi rengin an lo thlir ta ringawt lo thei si lo va, misual ho chuan Israel mi pakhat chu an that leh a. Arab ram khawi hmun berah emaw thlawh chhuahna tur thlawhna an demand nghal bawk a, German police te chuan remtiin thlawhna tum hmuna lo kahlum vek dan an ngaihtuah ta a, mahse BSO lam hian police ho thil ruahman chu an man chhuak thiam ta tlat. German police ralsai thiamte chuan misual zinga panga chu an kap hlum mai a, pathum chu an man ta bawk. Mahse Israel infiam mi an la hrente chu an that fai phiar thung. Israel sorkar hruaitute leh mipui mimir reng reng chu an thinrim lutuk hi an puak ke lo chauh a ni ber mai. Olympic Stadium-ah chuan Israel infiam mite suhna hun lungchhiat thlak tak chu hman niin Olympic flag leh sorkar hrang hrang aiawhte chuan an flag chu a ngul chanveah zarin an ngui nghuai hlawm mai a ni. Arab sorkar tam zawk te erawh chuan eng huhanga mah an ngai lo aniang. German police ten an kahlum te ruang pawh Libya lamah ropui takin an lo hmuak a, sipai chawimawina famkim nen vui liam a ni. Israel Prime Minister Golda Meir thinrim lutuk chu a tawng hlei thei lo hi a ni ber mai. Phuba lak dan tur ngaihtuahtu pawl a din ta rum rum mai a, chu committee hming atan chuan Committee X a vuah a, member pawh an hraw hrei hrawih hlawm ngei mai. Khawvel huap pawha General ralrel thiam hmingthang leh Defence Minister ni mek Moshe Dayan, General Aaron Yerif te leh Mossad Director V Zamir te chu a khaipa an ni. Kum 20 lai awh tur operation hming atan hian Operation Bayonet emaw Operation Wrath of God vuah a ni a. September ni riatah chuan Israel fighter bomber rual chuan Syria leh Lebanon rama Palestinian hmunpuite chu an han bomb alh nghal hum hum mai a. Palestinian mi pawimawh zan hih lai chu an han suat ta phawt a, sorkar tam tak chu ni se phuba la tawk tawhah an inngai ngei ang le. Mahse, Israel hotu liante thinrimna chu a alh chhuak dawn chauh hi a lo ni. An infiam mite thlabar mang ang rapthlak taka thattu la damte leh he pawikhawihnaah inhnamhnawih dek tawh phawt mai chu umzui char char a, remchang hmasa berah leinatna tel miah lova tha ve hmiah hmiah mai chu an tum zui ta a. Heng an ruahmanna kengkawh tur hian kawng hrang hranga thiamna nei, a hran pa ngata tualthah dan zir ngat te, enthlak hna a mithiam chungchuang te, bomb chi hrang hrang siam thiam leh silai tuk chawp awlsam taka han siam mai thei chi mi 15 an han thlang chhuak phawt a. Khawvela enthlatu pawl tha ber hmun hrang hranga inzar darh Mossad ho leh commando tha ber ber te nen an thawk ho dawn a ni. A hmasa berah chuan he pawikhawihnaah an thluak bur ber nia an hriat. Ali Hassan-a lo hriat ngei ngei turin thu chhuah rum ra tak mai an han chhuah phawt a, an thah tur list 20 an han thlang chhuak fel phawt a, hlet an chhuah tan ta a ni. October ni 60, 1972 a ni a, Rom khawpui khawlum huam mai chuan PLO palai hmuna hnathawk te chu a chawlh tir chuang lo. Chulai hmuna thawk PLO representative in Italy, Wells waiter hnathawk haw lam chuan restaurant a a inhnawh puar hnua in lam a pan mek lai chuan mi pahnih hian an zui ru zel a. Wells waiter a ngaih tha lo han hawi let chiah chu pistol vawi 12 lai a han ri dawt dawt mai a, a tlu hnawk a, tho leh tur a awm tawh lo. A zui rutute chu an bibo nghal a ni. October ni 29 1972 ah Black September pawl mi pathum ten German khualzin phur Lufthansa Flight 615 hijack in Munich Olympic inthahna a German police te man chu an thiante mi pathum jail tang mek tlan chhuah nan an hmang ta mai a. Heta German sorkar thil tih dan hian Israel a thinrim leh zual ta em em mai a, Pawikhawitute chu Mossad pawlte chuan an zawng zui char char zel a, an target pahnih chu France rama PLO hruaitu Mahmoud Hamsari a ni ve thung. A thlenna hotel-a a chenna inah chuan mi pahnih an lut ru phawt a, telephone dana hun mawi thing a siam chu a thla laiin Israel ramah an han thawn te te a, a ang chiah siam bomb phum ruk sa Israel mistiri te siam chu Paris-ah an thawn lut ve leh a, Mahmoud-a inah chuan lut ru lehin Telephone stand chu an thlak thleng ta a ni. December ni riat 1972 ah chuan journalist pakhat hian a rawn phone ta a, Hello, hello, journalist ka nia, Mahmoud Hamsari a ni em aw? Aw, ni e, Mahmoud Hamsari ka ni e, enge ni ta? Bomb chu a puak nghal dur a, damdawiin lamah tlanpui nghal a ni na a, a thi ta tho. A hma hian chanchinbu mite hmaah Munich thil thleng vanga engmah hlauh a nei lo thu a lo sawi tawh a ni. January ni 24 1973 chhun pachangah ngat Kubra ram Nicosia khawpui Olympic Hotel a thleng mek. Jordan mi Hussein al-Basir a thlenna room-ah chuan mi pahnih bawk an lut ru leh a, A mutna khum chu a hriat lovin an lo singsa vel a ni. Bomb chak zet mai an phum hnu chuan an chhuak leh ta a. Zanah chuan a room bul chiah a thleng pa pakhat nen inbiahin cigarette hreh a tum a, mahse a thenawm pa Mossad chuan duh lovin hawihhawm taka an inmang tha hnu chuan a mu ta a. A thianpa in khawnvar a her thim chiah tih chuan bomb na em em mai a puak ta dur mai a, A thawkna bawk a niang, a thenawmpa pawh a thi lo chauh a ni e. Bomb pawk chuan ceiling thlengin a vawrh darh vek a, iron rod ah te chuan a mihring taksa bung a inkhai uai hnuang mai a, he pa phei hi chu KGB agent niin an hre nghe nghe a ni. April ni ruk 1973 a lo her chhuah meuh chuan Paris khawpui motor inhnawh tawt mup mup karah Basil Al-Qubaisi, American University of Beirut, Law Professor ni lai chu Mossad agent pahnihin pistol ri thup chiin vawi 12 ngawt an han kap leh a, hetah let an chhuah chhoh mek lai hian Israel agent ho chu rinhlelh ruk ni thin mahse kut man chiah a awm ngai si lo, thil chhut mite chuan tu tak chu that leh ang maw tiin an lo thlir ringawt mai a ni. Mossad ho target zinga mi pawimawh pathumte chu Beirut khawpui chhung nasa taka venhimna hnuaiah an awm mek tih an chhui lut leh ta a. Hetiang mi pathumte hi Yasser Arafat tih loah chuan PLO hruaitu lawk pathum, Mohammed Yasef al-Najjar, operation leader, Black September, Kamala Adwan, Israel beihna lama mawhphurhna latu ber, Kamala Nassar, PLO spokesman te an ni. An veng nasa em em mai a, hmun tin maiah puak rang keng an tei sup sup mai a ni. Nghada dapang leka han pal liam mai chi chu an ni dawn lo tawp mai. Israel Defence Force commando lam inrawlh a ngai dawn a ni. Israel Defence Force hnuaia sipai pawl tha bik Sayarit Zanhanim te cha luh an ni ta. An commander pawh a hnu lama Israel Prime Minister lo ni ta Ehud Barak kha a ni nghe nghe in an sawi. 1973 April ni kaw zanah chuan Israeli Navy missile boat nen lawng sepei hmunpui Haifa atangin an rawn thleng ta rup mai a, he inbeihna hi chu puitham tak a ni. Commando ho chu hmeichhia angin an han inthuam hmasa phawt a, Palestinian sipai nula rawp ve tak tak te chuan an lo nuih ver vur hlawm a, mahse an han en chiang a, Muslim ten an huat em em Tuai niin an hre leh deuh nge an phawk ta hru hlawm a, commando ho hnute lem kar atang chuan puak rang dawt a rawn lawr zawk a, an thal ta phawk phawk mai a, a ri ta rum rum mai a ni. Darkar chan ve lekah chuan Palestinian za lai an thi hman, Israel lam pawh pahnih an thi ve a ni. He mi tum hian kan sawi tak mi pathum te pawh khi thah an ni a, Laban's police pahnih leh civilian pali an thi tel bawk. Paris-ah bawk 1973 June ni 28 ah. Algeria mi Mohamed Boudia Director of Operation of Black September for France thir thingrem te chhunga bomb perek leh nuts ball rit nawlh khawpa an hnawhmuk chu a car seat hnuaiah dah a nei a, thlamuang taka a khalh laiin bomb chu a puak ta. A darh hneh viauin an sawi. Hetia Palestinian mi pawimawh an thi ta pheuh pheuh mai hi Israel sorkar ruahman ngei a nih ring an tam hle. Mahse tuman an sawi chhuak lo. Hetia tluang taka phuba an lak mek lai hian sangkhat zakua 73 July ni 21 ah chuan Mossad enthlatu pawlte chu an che sual ta tlat mai. Tha hmasak ber atana an duh ngawih ngawih Ali Hassan Salameh chu Norway lamah a tlan lutin an hria a, khaw tereuh te Lillehammer ah chuan an chhui lut ta ngei mai a, Ali Hassan Salameh ni ngei a an hriat chu a nupui nena cinema en haw lam an lo kah rawn teh reng a, a pawi thui ngei mai. Hepa hi Moroccan lam mi waiter hnathawk a lo ni si a, hei bakah Norway police te chuan an tlan chhe tur airport ah an lo man der mai leh nghal a, heta tang hian Israel phuba lakna kal mek chu khawvelin a lo hrechiang ta a, Sorkar tam takin an sawisel a, mahse Norway hian an mi mante chu tualtha thubuai awrhtir mahse reiloteah an chhuah leh vek thil mak tak a ni. Mossad te hi an che fu reng bik lo, agent dang pakhat pawh hotel pakhatah Norway mi nia hriat nula pakhatin a that a, he nu huaisar ve tak mai hi Amsterdam-ah silai siam chawp hmanga kah hlum a ni. Israel sorkar chuan operation neih mek chu chawlhsan rih turin thupek a chhuah ta rih a ni. Hetia Israel sorkarin thupek a chhuah hian an chawlhsanin arbawm hnang an hlaisan ta mai mai tihna a ni aw zawng lo. Ram dang sorkar hmaizah vangin a hming lekin thuchhuah an siam lek fang a ni. Sangkhat zakua 74, January thlaah Mossad te chuan information an hmuh angin Switzerland an pan leh ta a, an thuhriat dan chuan Ali Hassan Salameh leh PLO hruaitu thenkhat biakin pakhatah an inhmu dawn a ni. January ni 12 ah Mossad agent pahnih te chuan biakin chu an luhchilh ta a, mahse Arab hel silai keng pathum chauh an va hmu a, pakhat chuan a silai a rawn lek kang dawn a, Mossad te silai chu a ri nghal tuar tuar a, an pathum chuan an thi nghal a, biakin chhung chu an han dap vel a, Ali Hassan Salameh chu an hmu ta lo. Sangkhat zakua 72 Munich Olympics a Israel infiammi 11 Black September pawl ten an thah tak avanga Israel enthlatu pawl ten phuba an lak dan kan sawi mek laia sawi tel lo theih loh thil thleng lo awm ta chu sangkhat zakua 73 October thla a Israel leh Arab tangrualte indona hi a ni. Kan hriat fo tuangin sangkhat zakua 73 October ni ruk atanga ni 25 chhung khan indopui pahnihna hnu lama indona rapthlak ber a lo thleng ta a, kha indonaah khan Arab tangrualte sipai leh ralthuam rawn thawh chhuahpui belhkhawm han sawi leh thuak thuak ila Egypt, Syria, Saudi Arabia, Jordan, Cuba, Morocco te an ni a, an ralthuam belhkhawm te hi Sipai, mak ta duai khat, singruk 7000 zanga, teng 300 zaruk, motor awm kho, 4000, laipui lian 1120, indothlawna 452, helicopter 140, lawng chi hrang hrang 400, surface to air missile battery 150 te an rawn thawh chhuah pui a, Israel lam hian sipai nuaili 10,000 sanga Teng 1700, motor awm kho 3000, Laipui lian 145, Indothlawna 440, heng hian Arab sipai makta duai khat chuang te chu an lo bei let tak kha a ni a. Arab sipai 10,900 an thi a, teng 2300, thlawna 341, lawng 19 ti chhiat sak an nih bakah sipai 800 Israel-in an man sak a ni. Israel lamah sipai thi 2800, tank 163, motor awm kho 407, thlawna 387 lovin sipai 293 man sak an ni ve a ni. War historian leh zirbingtute chuan he indona Israel-in hnehna a chang thei mai hi thil mak a ni tih bak sawifiah dan an hre bik lo. Heti laia Israel hruaitu hmeichhe rorum chet mai Golda Meir a ni a, Egypt hruaitu pawh sipai officer hlui kawlsen lutuk Anwar Sadat a ni. Hemi tum hian alawm Aigupta sipai Third Army chu Israel sipai ten thlaler ni sensa hnuaiah an dang bet tlat mai a, Defence Minister Moshe Dayan chuan General Israel Tol a hnenah. That mang vek turin thupek a han chhuah mai pek a, mahse General Toll hian a lo hnial ta tlat mai pawh a. Awle, Pu Balakna lamah kal leh tawh ila, Israel Mossad te chuan Ali Hassan-a chu an zawng zui char char a, Norway ramah amah ni lo tawp an kap hlum a, he pa hi kan sawi tak angin hotel waiter Ahmed Bujiki a ni. Mi an ngai hi hmeltha tihna an ti thin em kha? Ahmed Bujiki tan hi chuan thihna pawh a ni tel ta a nih hi. Israel chuan an operation nei mek chawlhsan rih tur thu a puang a, mahse Mossad ho tan chuan hun rangka chak a ni ringawt. He mi chhung hian an mi duh zawng zawngte awmna an hre fai vek hman awm e. Sangkhat zakua 78 a lo her chhuak ta vuh mai. He mi kum March thla ni 27 hian an Mossad agent pakhat report bawhzuiin West German-ah an lut duh leh ta a. Popular of Liberation of Palestine hruaitu Doctor Wadi Haddad 1960 chho vela hijack hrat khawkheng 1976 kuma Entebbe tum hmuna Israel commando ten nalh lutuka an va chhan chhuah tak French thlawna hijack hmingthang taka a mawhphurtu ber ngaih chu an va bitum leh ta a ni. He pa an thah dan hi chu a danglam hle, ama thuihhruai ngei Palestinian kaltlangin chocolate tui chi an present a, a damlo tan ta a ni. Damdawi inah te a han awm zak zak thin a, muang changin a thi ta a ni. 1979 January ni 22 ah chuan Munich inthahna mawhphurtu bera an ngaih leh Black September hruaitu ni bawk Yasser Arafat-a pawhin a thi thut palh pawha a aiawhtu tur a chher hriam mek. Ali Hassan Salameh chu Beirut khawpuiah an nang ching ta ngei mai le, engtia tha tur nge tih an han ngaihtuah ta a. Bodyguards pali talin puak rang silai nen an veng reng mai si a, a car a bawm han kam turin a car ringawt pawh chu chhun zan zawm a ven tlat a ni a. Hotel room kawngka pawh chu uluk taka ven a ni bawk a, he pa hi zawng a fing pakarin Israel spy ten an ve reng tih haimawlh hek lo le. A hma ni hnih khat kal velah khan Palestine kal zel dan tur committee nei turin Beirut hi a pan a, he mini January ni 22 hian a nu piancham lawmna party-ah a tel dawn tih Mossad ho chuan an hre ta a, a car dahna tur bulah chuan bomb zen chak chi kg 50 lai an dan a, Car pakhatah an lo dah lawk ta a ni. Ali Hassan-a chu Volkswagen car senah a rawn chuang ta a, a hma lamah a bodyguard te chuanna Chevrolet station wagon car pahnih a tlan bawk a. Mossad ho car lo dahna zawn a thlen chuan Beirut khawpui nghawr dup khawpa ring bomb chu a puak ta. Ziaktu thenkhat chuan a bomb dah hi kg za lai niin an sawi a, bodyguard pali pawh an thi a, rang taka damdawiin panpui ni mah se A lua nut bolt per lut chuan a thluak pawhin chhan chhuah chi a ni tawh lo. Ni 24 ah chuan vui liam a ni ta a, a vuina inkhawmah hian Palestine mi 20,000 lai an pungkhawm a. Yasser Arafat chuan thu sawiin a thinrim lutuk a aw te chu a tial khaw lo nasa ngei mai. Hetia Mossad ho chevel hian Munich-a Israel infiamite thihna mawhphurtu mai bakah Israel tihchhiat tumtu hrim hrim thah an nei nual mai. 1980 a lo her chhuak ta a, June ni 13 ah Yael Massad, Egyptian nuclear scientist, Alexandria University lecturer chu Paris Meridien Hotel-ah thah a ni. 1981 September thla chuan South America lamah daih hlet an chhuah. Joe Albano chu Sao Paulo, Brazil-ah Mossad agent ten an that. 1983 August ni 21 ah Mamoun Marais Senior, POL, official thah a ni bawk. Hei hi Greek ram Athens-ah a ni. 1972 Munich Olympic-ah Israel infiam mi 11 thahna chuan nghawng a nei thui ngei mai. Palestinian ho tan lah a hlawk lo em em mai si a. An mifing leh ralrel thiam zawng zawng deuh thaw Mossad agent ten an thah sak a, Yasser Arafat ngei pawh kha thah mai kha an han tum ut ut thin a, mahse an khawngaih a ni ber e. A thih danah khan Mossad hoin tur thawk muang chi an hmang nia rinhlelh a ni a, mahse finfiahna an hmu lo. Israel te chetna hi sawi sen a ni lova, Sangni 18 April thla maia Kuala Lumpur, Malaysia, Fatih Al-Battas-a bike chuang mi pahnih ten an kah lum pawh kha Mossad ho ngei niin an hria a ni. Amah kha Hamas mi leh sa Gaza Strip-a engineer ni lai a ni a, Mosque-a a zing tawngtai haw lam an lo chang a, Mossad tirh ni ngei a rin ten an lo kap hlum a ni. ISIS ho vanglai tak tak khan Syria ram leh Iraq ram kha an awp zau hman hle a, Israel kha a khawih thinrim ngam mang hlek lo nia mawle, an hlau tlat em a ni dawn ni. He thu ka rawn chhiar ziaktute hi TK Zote, Thankhum leh hmun danga mite an ni.